ole tun tuma chuan ka channel pui zawk rama chhang te cc beng ti tlei tuwa ka da ama salam ho kha ron da le du na ka nei tat maya a chan chu kan thian te hoin an channel chia an video te nen lama chiat pui en le ngai nom to lo a chia an soi teu tat maya chuwang chuan kalo da to ho hi a chiat pui ka hlau ema wangin ama salam ho hi run da le ka du tat maya ngai thatu te pon min lo hru thiam ula in tla hrungwang reng takin ka ron ti chuak le zau thin do na min lo hru thiam ram te u khoshing le sairama ti bu athuma tang reng hian angai nom em maya chuwang chuan athuma po hi kan mai phal don lawani engpo ni sila puar kap zinga chanchin kan chiar theidan hi abul thum tlem han soila thain ka hria mizo sipai ram hnuai mi chanchin nga tak tak zinga mi pakhat captain kap liana hau chhum sakei anti ngat chu ama ina komin arakan ramvela anom laya san ka ve thin dante ka zota ani chuan sai ngo nei chin ngat som thum chuang vela ka thule kain mizo zinga kap tamber ani karin thute ka han soi chuan puar kap zinga chanchin hi min hril ta a omna omang velte min han hril hria ti chuan ama vek chuan ke a in a kap tam daya sai pui tling ngo nei chin ngat po somsari chuanga kapin ka ring ti in min hrila pukap zinga chhungte chu han zong chuakin hele khabu hi ka ho an lo phal hlau maya tin a chanchin po hi chiar an lo phal boka chuwang chuan an chunga kalom em ani ti kha thuma kan chiar ma in thuma hruai le zual ka han soima save zok ani nuna chuan khohring le sairama hun kal to ka thil ton te ti puar kap zinga zia athuma hilongai thlang ule kathu ziak hi chiar tu tan hriat thiama ol theinan kai hruaina ang devin thuma han nei lokila a tha in ka ring dewa keini mizorama chengte hian christian ram kanin tia chung tinin bible kan nei thewa kan chia thewa bible thu genesis atanga thupuan chhuat thleng hian pathian thok khoma ziak niklo theilowa pomin thurinin ka na tan kan nei hiala chuti angin bible thu thlung thar le thu thlung hluya hian tharau sual ram hoi chanchin mun tam taka soidan chi hrang hranga soina a oma chuti chung chuan chanchin tha wanga kan zalen na hian ram hoi omlo rin na le ngai dan nget fu fu mi then kan zinga min nei ti lek lek ta ni te in a hriata chuti angai dan chu sual chi khat ram huai om tak tak rin lo na sual te po ati thayang chu a chan chu ram huai om ring lo chuan kan pathian thubu bible hi tam tak a hnol ti na nia pathian om po an ring tak tak lo te po alo ni ru reng theya thon thu phua chop changkang deuh a tak tak om si lawang dewa te po an ngai ani thayang kan bible min hril danin wana in dona alo om to a vantir kodang te aya moi chung chuanga siam lucifer a chuan pathian hnen atanga anei chu tok lovin pathian tluka om atuma chu pathian chuan adu lo zo takani a in dona na sat tak alo om pha ta a ti chuan lucifer le vantir ko then thuma then khat vantir ko an ni na pom lo te chu leya pai thak an ni thu bible hian chiang takin min hrilani chung ho chu mana tanga tun thlengin leya hian tharau lam taksa in an la om renga an du chuan mi hring te mit hmu thein an in lar theya an du chuan eile in thein an om boka chutiang tilovin an om thei tho bokani kan pathian thu hian a soilang chi alem lo na a heng tharau kan ti te thla ai thlakui mui thla khohring kan ti zong zong te po hi tharau sual ram huai kan ti te nen hian thumun an ni nge yang chung ho chuan lali suan an aya o na la hrevelo mi hring te laka an mani angin lem an changa chumi tha ai
chumi tharang kan tiang chi hi an no di don ti na ni chuti chuan kan che vela kan ai nam la mol zok chanchin tha in ala thlen ve lo te hne da phei hi chuan kan pi le pu te hun lai ang thovin an la tambi ka an nun azalen lo ema serle sang an nga keinin kan ngai thu pui lem lo an nuna ataka thil thleng kan mit nge ya kan mu pui do ni si lo thil dang dai supernatural atam hlea ala mu ve lo le la hre ve lo ta na rin har sa khowang thon thu ang mai ngai thei thil atam em ani tin thil pakhat kan pi le pu te po kha Christian na in kan ram alo lu ma chuan thing bul lung bul be mi kan ni thina chumi om zia chu ram hoi be mi kan ti na ni a pathian an bi ani lova an ma ni ti hrom tu an ngam lo le boy tu ani a chuwang chuan an hlau ton ani zoka ati lung oinan thil pe kan hlan thin alo ni zok chutiang bok chu kan che vela nam la mol sok te bo hi an ni ti kan hriat masak angai don ani tin kan thu chiar tur hi thon thu phuat chop ani lova chuwang chuan a chian thei nan le kan mi zo literature atan apoi mo do na wangin mi mal ming te po a tha zong in mo a le lam zong in mo ti lan tel lo thei ani don lova ama sa in chung a tu la wanga ming lo lang te chu hriat thiam na ka dil ngala in ti ming chia tum na lam ani hau lo ti hi lo hra turin ka ngel ma sadu pokani tin ka thil ziak hi thu thiam mi ka ni lo wangin tong kam man dik lo te le thu in lu thel te tam tak a nge yanga chu ba ka thon thu phuat chop anga tuang parazia ka ni lova thu in kal thel nek nuk le a chian na ta na chop chil taka hril fia na anga thu kal te po a om nuala chunga chuan chial tu te hriat thiam na ka ngen ngal bokani ti chuan heng ka thu han ziak ve te hi kan ramin mau tam trampui sang ka zakwa somruka kan tuara thil rap thak le mangan thak tak kan tor chung changa ngai sak kan hlo tok lo wangin lungoi lo na sa tak mi puya alo chuaka chuwang chuan rambuaya sang ka zakwa somruk paruka kan lu pha kan rama India sipayan tama wangin tlom ngai zuang chuak te chuan sajek tlang dung East Pakistan a tom himna kan zonga East Pakistan na lo tluka Bangladesh alo pian thlengin kan ram thenom hun sang sanga har satna le ri theina chi sang sang tuar chungin kan khosa chung hun laya kan thil ton le ti ve te zinga tlem te chu kim chang lo takin ka han ziak ve a tin heng kan wang laya kan thil ton le ti vel ka han soi te hi thil ho te ni in thang le thar lo la om zel tu te ta na song salot pui tu le tangkai pui tu rom tam lo ma sela zia ka da ve hrim ani lo chuan tu man min ron zia sak don to silawa chu wangin thil fin thla ke mo thil at thak rong kai lam ani emo engpo ni se chu ram ngai to la chu da thain le chia tu te ta na ngai nom na a phok chuak phalowang ti hreng chungin ka han ziak ve chut mai ani a abik takin kan ram wa chanchin tlem te chau ka han zia ve chung changa phei hi chuan pasal thrang hlui te ngai dan le hriat dan ne na in mil vak lo te po a om theya nima sela ataka ka thil ton te ani ve miu sia wangin tu te sadai ma a thiat em lawang chumo ka ti tamai ani arkam zinga dur tlang leitan khofring le sairama hun kal towa ka thil ton te then khatna ang kang talang khuwa kan thupu kan lu ma in ang chu enge ani lo soi ma saila ang chu leiro chanemo lungemo manga mi hring lem chede wasiam leya phu mani a an chelung te po ti ila adik thui thei viau ta ve ang ram hoi ne la in tho in cham phual na nen leya alang lovin an phuma chulung chu ram hoi sualin ron luain a thalo zongin mi hring te tan na a thok ta thina ni bu bar that thei hlek lo na tur po in lova te an phuma kum som lai po bule khai hlok mi lovin a om tir thei an ti
ole kan thu soi tur ang phumna kang talang khuwa hi barbaram chunga om ania East Pakistan tuna Bangladesh bom ram chaklam ram riat tanga ni khat kalvel hla om ania akara chuan tlanglen pui pahni chai khiang tlang le pi khiang tlang a oma akara chuan lui pi khiang pi chhong lui narin tanaram ngodur khup mai a oma British hunlai tanga Reserve Forest atana an zuwa Pakistan Mizoram le Barmaram kardan tu no man's land an tiang hi ani tin Mizoram chin pialama po tlang dung te chu chimle mar zongin arakan phai zol thlengin ala thlur phei zela ma se Mizoram chin pialama chuan kham te chuan khochak lam an hoi vung mai thunga chu wangin kham pang te chu chonulama chuan an thim de uruk to hlom maya lui pui te chu chimlam hoin aluang ber thungani tin kan soi kang talang khuwa chu tlang lian le sang pui mai pi khiang tlang bul thut chhualama om hania a kholai taka chuan kang talang lui chite lui aya te deuh tur hi khochak zongin aluanga chu lui kam hmalama chuan bom ho an oma chimlama chuan a khuwa lo lo ma satu te khiau ho an om thunga khiau ho hi kan mi zo na thlak zinga mi tho an ni arin om hle an tong po nu lian tong mi zo tong nen za somli don lai a in anga ma se kan mi zo history ziak tu te chuan mi zo na thlak zinga an tel ve na tong camera chu ke chuan kala reve thung lo kan soi to angin kang talang chung tlang lian pui pang chu kham ania a then lai phei chu mi hring tana lon thei lo tur khopa kham rang oi train ania Mizoram kham ne na in an lo na tak anei chu kham kar khana phei zong chuan har san na om lovin thui de udeu akal theya chunglama lon chho tur emo noema chuk thla tur emo chuan thil har sat tak ani thung voi khat chu kati tu hrelo nin hlein chu kham kang talang zon mar chai khiang khuwa nen anin kalpona konga tangin khan pakhata ka kal pheya kilometer ni don lai thui chu khan chu ka zo pheya pu khol tha tak tak sipai company khat vel han ria theina mai om te hi a oma mi hring hnu ma hlui mu tur awang hlea noi lam zuk dak thla ila abung thlavut maya chunglam han hoi chhola in zong le ngau te lo chu han tual chai theina mel apulo kham kar khan mai ti lo chuan azau de ulai po ha om ve thawa ram hrui zam len pui te le thingsang pui zai ta na thatak tak te hi alo ding le lu loya kham ke te mo ru lian pui mo mu lok lovin ka tok thu tang ti te ka suang to phei na nawa ka rifle chu lot ngai lovin kawa ka mai thei turin achambara amu ka da sara na Mauton truk som ni emo ka kal phei le tia chuan ngau mei sei chi lian zet mai hi ka chak kham thingzar tang chuan ka chung chia hruibon luk thinga arun zuang hing talui mai chu chuan min bara khai chiangin ngau ka tun to zong zonga chuan kala hlau ber ani ome chu ngau chuan min hu ve lo ni in ka hria a chan chu rol po chua lo le tlan po tlan son lovin aron zuan thlana thinga chuan ala omuang chang tarenga ka kal phei thuyang reng viau to a ma sila kal ngai lo na le la mu ngai lo ram hnoi pil ril takaram wa hi bei sei tu ran pa nei lem lo mai la kanuam ti zong ani ve meu sia ma ni chau ma ni la kho hara nekin lim om ka tia kan thian pa pakhat fiam thu thoin lung le na hian chi hrang oma di ngai lung len fam ngai lung len ngawang lung len khotlang lung len ram ngai lung len le lung mo lung len te ania chung zong zonga chuan lung mo lung len a hreom bera kan lung len chan ber soi tur kan hra si lova ngai to lama piang mai hi a top muk zel maya lung aleng ve em tho sia atiang devin lung te po aleng lek zo kani ti chuan ka kal phei zela ko rom pakhat lengkir sang de noya tuitlem te lo tlin na hmun hi ka va thlenga saza nu hlui le thar alo om tupa chumi tum kher chuan ama hmuma ila
rem chang el khena po ka kap kherin ka ring lo sajakol alo ni a kham ko tlanga min pir thak dai atumani ngot lo chuan chulai hmuna tuitlem te om chu khoipuin alo tlana keipo in katuya halve tho wangin khoipui ho tui tlan chu ti thinrim hlau tak chungin na ka khora tui chu zuk suakin ka in ve ta a hen khoipui ho hi ti kolpal chuan an headquarters an buwa mi an in punanga keila in kami hring puite pun ve turin anomna alsia thlona turin thaka nei ve bok si lo tu khorhet pui lovin min se hlum der mai dona dim te in an ma ni ra hlum pal hlau tak chungin tui ka in zwa chuan ka kalson le ta a apia hlawak lawa chuan mun theng tho le kho thlir zau thei deuna mun lungto lot lon har sawak lo mun ka va thlenga chuta tang chuan chumi kham zom kang talang zon chho chim thlang dewa kham rang po alang thei deuh to a kom na mun atanga chung lam tlang pui dunga chuan lon chho tum tai la mu phak lo chung lama kham chhor do dang alo om le ni lo chuan lon chho chhuat thei deuh mai omin ka ringani kan soi to angin solam kham te chuan chhualaman hoi wangin atlai mel rui to maya red le na tur ngai to in apia lam chu lakal zel chakom ma sela tuna tan chuan a chakom to hri lawa a chan chu ka zan ria vena tur kham hnuai dai ram thalaya om do nge ni pa de lo thlama ani sia eng ka keng box si lova zan thim thama hankal na rula ni box si lova khampu ka puan thua nei lova a hang but mai angai don si khamrang la si te la in an ngai zong ve lei lo te chu puan min thua don box si lo ti in chuta tang chuan ka hnunga ya chuan ka let le tawang wanga tunlai hun anga video camera te takte te hi om ve ni se chuan kham le ngote athla en le thei turin hanna taila thilo pui le fin chua phana hial tur om lem lo ma sela thiam thai nu mong tol bu puk noi mi te po a hmu nam ve chop zel mai tur hi ani na ale chu aya la hmu nam hret tur kham kara va pual thlok duai duain kham kar ngo thing zar awa bo chuta abuk luk zo a korom khokrum rum khopa an ok ngang te chu ani a kan ai zol kho pui che ve la tlang sang le tok pui chunga tanga khuwa kan thir ve ngot nen hi chuan in ang lo tak alani tin kang talang chak tlang kan soi mek lai rawa tanga lang thei ka ti lama chuan engemaw ti alon chhuat chho theina hun khata a oma voi khat chu chuta chuan kan thian za ho ram wak tura kan lon chhok chho to a ka thian pa lal hming thanga bom tlangwal phei chu akal har le hlagom laya chuan alai lak lo a atang ti nge a noilama chuk le tur chuan ti chi ani to si lo alai lak lo a mel boy noi khopin atang mangang to ni ani hi ramkal ngai mang lo le ta thok ngot teu chi ani a midangin kan lon chhuat hei mai na chuan rilruwa zamna nen har satna nei deuh tabi ka ma se alon chuak to ten ram hrui fei chi sei tak kan thla a chumirin chan chuan alo lon chuak thei ve ta thawa kalnon le tur chuan thlem ngial angai to mel tin chu tlang dung hmalam hreta chuan tlang bok pakhat zompui nei lova kham kowa zui ral le tamai hi a oma chu atlang pui dung in zam phei ai chuan a hniam zawk hle a chu kang talanga tang po in chiang takin alang thei a hnuai kham tren kara chuan thinga ding zeu zewa zantin mai hian a fura thalin mai adewa wa thina mi hring tuma mai hande turin an kal ngai bok si lo traw mai cher chi an ti anga in then dar le choi thin ang hi ani ve lova a chang chuan chu mai de chuan 100 por ve chang deuh chu anei thina kang talang khuami te chuan an hmu thana ni a ngai nei in makpo an ti hran to lem lo ani ang tin an kho tu pa ber pureng koma khiau nam kot pia dewa chuan phun chong lian pui mai le sang deuh mai chu ading lu a abul vel chu an ranvul bong le vok te tlatna hmun ani wangin thing le mau arfep kar chu a thel huna
chulai vel chu kan thu zia hian apoi mo lai pakhat chu ani don ani chu khuwa kang talang chu an tam lai chuan khiau le bombel khomin in somnga somruk lai te po an tling ve thina a then an pen chuaka a changin a then an lo pem lut le a an khopum pui chuan ta thok mi thingtlang lo ne ai zong vek an ni a sarkar na thok pakhat ma anom lo tin ziak le chiar thiam po an tam dawa bom ho zinga chuan ziak le chiar thiam anom ve nuala hiau ho zinga phei chuan pureng ko ma chau ti lo chu anom lo ani ome ani po in kol tong a chiar thiama tlem a ziak thei bok ani ome mei thacha nulam ani a khuwa sangin alumem ema keini rama forwa tuiron tlatir thupui tle huna lo thleng thin ang hian a then phei ve harawangin khuwa thaleya chim lama tanga ro tui lo kal chu an don tam zo kan iwangin fawanga khuwa a theng to har ve thongani chuti lai chuan thian pakhat thang khuma champhai khuwa le hrang buanga siphir khuwa te nen huneng mo chen chu khuwa kang talanga chuan kan oma chuta kan om lai chuan kan la hriat than ve ngai lo engnat nei ne moni khuwa mi then khat te chu an na thina ana te chu khiau ho ani deuh bera chuna engma natna nei lok lovin zanrea an na thina malaria natna natlunang hian an khorwak waka an rum hlua boka jing khuwa lo wara ni alo chua don vela hian an dam le luwa khuwa lo wara ni alo chua me chuan zan lama natna nat taka dam lo an ni ti po an hriat vak to lo then khat phei chuan an na tho po an thul pha chung lova amak le na pakhat chu zan lo thlen le po in ananga ya kher kha anna le lem chung lova midang an na ve thunga anin na chok ani ber mai kho ho tu pa pureng ko ma chuan lam kala tira ami tir te chuan ram huai be thei ram huai zol khiang pa pakhat zonga kho chak lama an han thang wang nu chuan lo tlingin ama chu anon hruai thlenga chu pa chuan khuwa mi te mang anna le phurit chu aron ti bo sakta ni khiang ho hi Bangladesh Chittagong Hill Trek a te po an oma Chandraguna Hospitala doctor pakhat po khiang nam ani a anaw po tuna Bangladesh ni ta hi East Pakistan ani lai po in Pakistan East and West pumpui national football player alo ni to a mizo to nen hian kan mele pian phung ai nang khop maya kan tong po in ang om nual mai khiang an ni a Mizorama khiang te nam nen hian nam thu mun ni thin takmo tin kang talanga kan kalchang chuan pureng koma in chu zanre nan tak kan mang thin chubi tumpo chuan chuta bok chuan kan riaka tu khat chu kom thlanga mi thom chuan min ti hara ka han thu chuak lol chu thom na lam chu tukvera tang chuan ka zu khoi kha a an ma ni po chiang takin ka zu mu thei lama view ma se leilung chu chiang takin alang thei vek to a kholai faya pa pakhat hian oyeme thengang chi aluminium hi a choya anung chia chuan kan thian pathang khuma ke korte le ton zaw ha in chemlian vak lo kengin akal boka anung le chuan tlang dawa pa bom Christian Housinga an thalai president chuan azui boka chutian chetlavel chu tukvera tang chuan ka thlirenga kholai faya ngot po chuan an kalkoya achang le phun chong sang pui din na pia lam mawar fe muna te chuan an va pilwang wanga reivak lo an va pilbo nuwa chuan an lu pheina aya thlang hret tlang samun kara wakong rawa chuan anon in zui chuak le a nun fai china thoiwak lo an lo chhuah nu chuan an la in zui koi ta zaka ram hnoi lambok chu an pan phei le a chuta tang chuan ram hnoi walut chia lovin pureng koma ser thlum hun nam chu an pan ding thata a tuibur hom da vel zet an zuk pilbo nu chuan anon chuak chho le ta a khiang pa po chuan an kallama a thleng choi kungal chunga abi chu bi to lovin
kalpa nga in aron kal chho ve to a he khiang pa ram hoi be thei hi pangau lam lek lek fit nga le inchi sari vela sang pavalai kumsomli bor vel ni omani a athil thiam dang dai tak chu midang te hne na lo po phut chuang lovin athoka atho sakaten aran lo tal saka a ei ve chu a hlo ani ve maya ram hoi lam thila oi me takin missionary na athok ani berang chu chuta tanga an lo ki chole chuan thangkho ma chuan lungni om tak sol deu lung thutiat vel hi aron keng chowa ra le lam bom veng lam chu apan pheita a chuta tanga reiwak lawa chuan kariate sum huna aran man iakri ka hreta a pureng koma nu pui chuan phurmel fe hian angan hmuto a atha nan aran ron la ni kha atia reiwak lawa chuan thin pathang khuma chu alo luta so vain ve ma te tlang do pa le kapuya kan ang lai chua kan da a mi dan en hoi hoi mai atia khulai kom thlanga in chevel thom kha ka hria tukvera kaloda kha a ka hurem chewalom enga tinge khatia in kalko ya achang le ram hoi ate khan in valuta in lo chuaka ngai te a bok in kalki kiau le a ram hnoi lama bok in valut le done mokatia thanglama in kal thata da ya thil bo engamo in zongani yang chu kaloti mai chewa sin ni zana po in lo rek facebook silova katia karon hong phei pe talwani kha pa kha lom ram hoi be theian ti chu a thleng choi chunga bu faya da chunga khan dulitlang nga da a chu dulitlanga chuan ram hoi mu in a be theya hemi khuami te tida turin mi pakhatin ang aphuma chu ang lo tu ram hoi hnunga zel chuan kan kalalom kan zui pa khan ang omna chuan kal turin atura chu ram hoi chuan a omna chu a hril du mai silova akal ko ya azui zela atur reng boka atopa zong ang omna chu kan thleng tange nge a khulai ser thum huna khuan ani a helai hiani hi athuk lawang ti in akok chat maya leipa ngai ne nai nang veka thil phumna ti po a hrit chuang to lo karin a in alo thuk lawa ngun tang vel lek ka chema ka zuk cho chuan a chhip ka zuk chhun khem tarot maya tlang dawa pa le kapuya kan la phaya artisan atata ka that to atia ama chuan tuma khoi po a phal hei nem a thalo atia artisan atata chutia ta nuwa chau chona lom midang ron nai ve po a phal chaw atia thangkho ma chuan mok tong a thiam viawa kan hmu phak chin bom ram le barma mi te chuan mok tong an thiam de uveka interclan language atan an pangbera english tong international language a an mang ang hian bom ram le barmarama cheng tuikuk chakma bom matu khiang le mire ho te chuan inbiak po nana an tong man thin chu mok zakhai tong ani a mi pa ngai chin chuan an thiam de uvek ani mai tin chu khiang pa in a soile pakhat chu khilai khama khian tlang hoi kholian tak an oma kho chak lama an kaldon le an lo hole lampo in solai phun chong le ra son an chor thina khilai khama zana mai eng thin in tia po khian ram huai in tlem te a oma chumi te mai eng chu zana in mu thina ni atia tin kang talang chak tlanga ram huai om ho chu ram huai sual vak lo chi tlang huai ani a ana zongin mi hring an huat zonga om ve lo te chunga chuan kutan thlakin an tina ve mai ngai lo ni in asoya asoi zel dan chuan mi hring te hi thian an siam ve fawa mai chia te phei chuan mi pa te hi an ngai zongin pasala nei hial te po an du thina ni ti thu asoi bok chutiang lam chu thian pa soidanin chuidon thei a oma kang talang tlangwal pakhatin a thian pa soile ani po in a mu ve thu thangkhuma hena a soyani a chu tlangwal chu kang talang chak tlang hoilal fanu mel tha em mai nen anin ngai zonga
anin ro pui zia le thil hlu rangkachak lung hlu le thil hlu dangan nga zia te angai zong nu la mel that zia te a soi pa in a thian pa mu ve thei turin an nova chofa na hmuna chuan a ko chuak ani ome an thian dun thutna tur ba ka lal nu la thutna tur chu an nep zong che chuan an siam kep te te a hriat lo karin a thutna tura an siama chuan a lo thu reng to a korpo lam deuh hi a ha a mel that zia chu soisel bo mi hring nu la han tluk chi rual ani lova han ngai zon no phal tur ani lo ati mit khap kar lekin a bo le ta daya thian pathang khuma zong midang dai ani a nam dang tong te hi a thiam thuai thuaya an ni po in an nelin an thuruk thaber ber thlengin akianga chuan zepa hnekin hrilan chak lia zok maya kho hring nei te thalei nei te ram huai zol te po in an thuruk nei te hi abula chuan an thu ve tri tret lo wangin thilmak tak tak hi kan hriat ve pha fo thin reng ani kan soyang khi kang talang ang chan chin chu ani a an thor ta ka tang chuan anga wanga natna chu are ta a khiang pa soidan chuan a phum tu pa omna chu chuta tanga hlataka ani a ama chu athi to nia arin thu a soi bokani